hey BJP hian kumina hian bialtina candidate in siam tur thu kha in lo soya chu enge in din mun tuna hian enge in thlan thein rin tuna hian in keimani party BJP te chuan in bialtina national party kan ni na angin bialtina candidate tha kan da vek dona chumi tur chuan state lama kan hroi tu kan ho tu te pon ma an la a chumi tur chuan tuna hian mi hrang mi tha kan dora kan dor kwal meka an ni te pon keimani party lampang te pon lo hoi chho mek zela hun rei lo te a chuan in chanchin lo mom te po kan be se ya tin bialtina tling thei ngei tur candidate da kan to mane alo mame ti chuan hei mason na kan ti hi chuan party tin hian manifesto te po kan han jak thina ram mason nei kan ve em mani tunin munai kan ram hian thlir ta ula I chumia chuan eng ang hoi zong hian nge mason na kan mamo ni ein sha tin sarkar na lo siam ta ula enge in malak na masaber tur ni ang sarkar na hi keini chuan in kan siam ani chuan in mi puite kan top priority turan ni a tin kan ram masona tur chuan CM tha kan mamo a tuna kan CM nei mek tele kan nei to te hawa khan kan du khop lawani kan ram hi heti chen chau hi min thlen puya wangin CM tha kan mamo a thutia manifesto election dona an manifesto ti hlo tling thei tur chutia ang chief minister chu kan mamo a tuna te po kan hria tangin kan chief minister nei lai mek te chuanin manifesto tha tak te po an siama an tlang zara tin an tupui ber SCDP te po cheng duai thum pe kan in tiama masala hai kan hriat angin cheng singhi le sanga te anan sem chau kha ni a chutiang ang chu kan ram hruai tu te na mi puite min bol kwal dan ani a chuwang chuan CM tra chief minister tra vision nei tra mi puite mangai tu tak chutiang chu kan mamo alo mome ti chuan zona pathumna tan chuan budget session nei zo anita a kan lo thiranga kan party engtiang takin nge budget kan kalpui tura hi engtiang takin nge kan tangkai puang kan hlok puang ti te po khain lo thirin karinga chu enge in lo thir dan in party tan tangkai tur ni a in chat te po nyang chu kan budget an hen khanin alung chiat thlak tak zeta zora mi pui te tan mi pui te chan tur kha a om lo ti thei ania alung chiat thlak tak zeta tin financial management le financial matter kan chief minister ni bok kan finance minister ni bok hi a hlo chamlet chiang hle a tin an mani ina tuna an manifesto pui ber SCDP po kumhasa budget a anda ai khan khatia angza anda chungponin cheng sing ni le sanga chaw an sem thei la ya a ai claim jok budget a anda a engtiangin nge nuai thum hi an semang ti kan ngai to a tin anin nga na ber po tuna hian asum tho chu lampang ni lovin loan puk loan lak ti lampang de ufek khania khakhan kan rama leiba na sata ka siam do na mi puiten chuwang chuanin financial crisis hi kan mabak chho tur ani a mi pui maso na tur le kan ram infrastructure te po handin thana tur khatiang ang budget kha a om lo shima tin chumi pialama chuanin kan health facility sa te po khan kan sethawa healthcare scheme kan leiba te kha khanga te po khanin tuna kan leiba dai po kha budget a khanan dalawani khang te po kha kan ngai to chen chuanin mi pui te hi engtiangin nge min kai hruaian tum sarkar na hi hetiang renga ankal chuanin kan thlin to ngang lowani kan in surrender mayang anti hun te po hi al thleng lawang ti hi asai thei mi alawani tuna kan ram hruai tu te kalpunga hian alo mome ti chuan zona top ber na tan chuan hei kum to pa kanin thlang do na in thlan po anai to kop me hei ri manam chan to ni a chumi a chan hei party sang atangin chief minister ni thei din munading anom no ala chungji a chuan tu hi nge chief minister ta tling se idu a tin enge a chan keni chuanin kan party BJP party chu manifesto ti hlotling thin party kan ni a chuwang chuanin kan party president hi chief minister atana kan du ber po ani a hei pumodia chuanin central atangin scheme hrang
มีเรทให้การชวนตัวโดมการตัวสกีมสังโปรเจกต์สังอารอนเซียมาสกีมสังจุมิติหลอดลิงที่ตัวพรรคจุเกมานีพรรคเช่ากันนี่มิโซรัมซุ่มเล็บไปอินาอสุดบวยมีอะไรตัวมีเรทให้จันพัวตัวตั้มตะกอมันนี่จุเกนี่เฮียนินสุรคานักกันเซลเลวชวนนินสเตตัสสุรคานัเซียมตัวตัวเฮียนินที่หลอดลินดุมซีละว่ามีเรทให้โดมการฮีอันเหล่างวยโจกีนี่ผู้โมดีชวนข้าอัตุมันนี่เวลว่ามีเรทให้โดมการข้าอัตุมเบรนเซียจุมันชวนเกนี่ชวนกันพรรค Chief Minister candidate ที่ชูไอ้ชัตุรชูโจรมาเห็นกันในโดนมีคุมละมาปอละนาปังเทียมละมาปอวันหลังจินจงลำอันนี้ชูมันส่วนเกนี่ตานะเกนี่พรรคนะ Chief Minister candidate กันในลูกก็ทราเห็นนำโดนมีที่คือโจรมันปุยแต่ปอเห็นมิลล์ไงตัวปุยเสละที่ข้ากันดูบอกกันนี่